pasal tha rozi ka bung kuana ziak tu zawa namte lalnu zubel ron hun po an lo manghil ti der maya lalpa chuan o khai ha zu po zuk lawa kan phul tak lut ni ti pa chuan don fung chu pasal tha chu an pek zom zata thil dang soi pa chuan zu chu an zuk chok le ngar thina pasal tha du thana zolbuk tuala aron lang ve hlol mai chu lalpa chuan lo mu in abula chuan avakal thuaya kapadu ilodam thaem imal som kan donga kan han tluang e ke ni po alo ti sok soka pasal tha du thana chuan ka tha e hei tlang kamatanga kalo hriat danin zamana alo tel ve e antia kawa musi lo em ti pa chuan zolbuk chung chu abi kulda daka lalpa chuan o kan chan chau to lama nung lama tanga a orol ka han thethut mai zong kalom te asin aral rel thiama zara inchan em omlovin kan ron kirle theyalom kan sin sil turin lal in lama panani khamo alo le trep tong hote imong te khahung la hei sajuk chek le ko chung te sangal ko chung le sajuk sa te kan mung lu mai zanria kila kan thut dun lo na po areita e min trin san big lo aniang chu ati bora pasal tha zamana chuan khonge ka chuk ve tange kachin min lo bi vereng don sia remin lo ti in kan thu pon thachak to nge ti pa chuan ading luaya lalpa chuan karon zuyang che lo muk tur cheu ka ni veinen engma miron kam thot si lawa alo ti ve chuara zamana chuak chu sumhunna lalfapa sakhi pu zonen chuan in tongin lalfapa chuan kalokal ve ngal done mami hei kanunen khan ka sachan hi hello boy puizom ru o a han tilang langa lalpa po chuaron te chuak ve ngal vut mai boka pasal tha du thana chuan ipa te nen zamana te ho nen danglian pa te saihlinga te nen na kan han ram chu ve hun lai te kha o tu na zong tar ti achanglek fang zong ani to himo a han ti bawa chutian lo ti mol lai chuan lalman ku ngale pasal tha zamana nunga lalfa paron kalve nak kan hu chuan lalpa chuan akhai khimo mi che soi chu ko ai nan nai ani khimo alo ti nui haya anon nai viau ta ka chuan pasal tha du thana chu ding hluain pasal tha zamana chu alo mel ran maya an mita han in tong chi chu an ril ruwa eng kimalu zut ni miang ngoi rang chuan an hanin en dun wanga chuta pasal tha zamana chuan oho udu than hei chen ichin setalo chu pial rali loi to turia ka asin kangai ni tile ron kuwa chu rualin an han ngoi dun wanga anu pui fanau te andam thaem ti zamana na han zo chuan kan tha e kan dam tlang e ka fanu te chu pasalan nei zo to a kan fatlum ber mi pa khan ala nei velo thunga kan khosa ve no ani iwangai om ve thian pa adam han hau chuan kan in mu chuan ni le mai boka ti pa chuan nu puite nei ve to e mang chu mo a han ti a pasal tha zamana chuan kam mu zo lo cha chu ni hi mo khonge mong te hung remila in khonula phanchang deu po min han nor thuk pui mai turan omem isoi dun teang alo ti nui haya chutia an ti bor lai chuan an lalte ve chu muk zet hian kil khata chuan an lo ti ve boka mani se muala tiang dewin mani thian le sangoi zon puite te in an ti hi ani bera ji ka chuan erel chu kan pe fela khonge i han siam tiang u kan in leng te kha hobik lo se ti pa chuan lalfa palama chuan phein lalfa pa hote a chek hinang in han semla kein nunau kalo vilange kan lalle pasal tha te kha hlui khata da kho mila lai pong tlumku kinin ei teng u ti pa chuan tlangwal ho chu na phatir ngal zunga lalfa pa chuan tong tuma aka aang don chi ti chuan tlangwal pakhat chuan lalfa pa tero hei mani chuan ka zo meulo ti pa chuan bel tlang chu alo vuan ran maya lalfa pa po chuan eng danga tong zai chat tabik lo chuan
in titlang nel chop chuan a cheve ta zunga zi ka chulal sailo thanga ma aron din pa hian lalpa akil theye aron ti zet zong an in mel rang le na sange mai an hlim tlang bok nen an cholak po a meya pa in a thale rengani fatulam la an zama thangiang mai chobar pa chuan pasal tha zamana chuan zanalal ina ro puyan rel tur thu ta chu asoi pa mol boka an me nazir boka an ei tuin an puar hlam hle aniang an dulan zu tan zu ringon mai ani zi kale dang lian chuan hliam te chu an lo vil ve reng boka atui puile asatha te chu an chun vum sak nok mai nen an ni pon puar hle ni turani an mungoi hle mai zona chuan thian pa hei ka har tolu tukania rin ai takin an bol pu bol lo kha kan ngei ni inalang zaliana po adamang atuam saktu reng ina tuam uluka damhal wang tur tuam ina lo ma tuam ni khatiang te khachuan mi han tuam sak ve se naktu khovar chuan damhal vek lo wale ti pa chuan zaliana ava en chu ani la lo hoi chu ngam lo hian leilam en chuan ake chuan chuat dap chu alo thai hi alo ni a zi ka chuan aman soifel nga la thang zin mai har si amana chuan ka pa tang hre hau don lova tin kan lalpa hian o la tumbi khawin karing lo alo la ti tak ang dewa zaliana zak soitur helo chuan in sual lo me mai a han tingot chu tlangwal dang ho lo ma alo tla an nui ta dara chutia enge mosoya an nui dar lai chuan pasal tha zamana chuan lalin chu kan han chuang kai ve to donem niang hei leng len ara khuang mai do ne ti pa chuan a thau ngal luaya chuta tlangwal ho kha in siam nen khan in sirang ang cheu kan poi ho hi eng ting nge an lo lan don po kan hriat lo hi kar kam per mai tur ngak ang hrima kan o mangai ania ti pa chuan chobel lam chu apan nga la kalpa chuan ral veng chu a khomi te an ding dona an ni churam chin le eng kim ke ni aya hria an ni a kan tan pona thashim muang le zan mu kan tu lo na are ve to e mai ati zom zata lalina chuan lalpani uap chu anadeu ni ngei turani ati ti awap tlat mai chu pasal tha zamana chuan lo tha thiam ngal vatin lalman kunga han en ren ron pa hian lalpa hete thim chuan chi thlau keu loin risang ka kai thei tangil dona i khuai hian ka tum tok tur nula phan sang ve deu tepo anom lo monile a han ti khau mai chu an vai chuan in sum thei om ta hek lo le an nui ta bok hloma lal sai lo thanga meu po pumdom meu hian alo dir ve ngat mai le chutia an nui za zual puya chuan lalman kunga chuan tu nu la in nge pasal tha thang chua pa ni bok te han narte lulang ni alo ti ve zat boka pasal tha dang lian chuan o han then khar pa chuan kan thu dang alai chuan kan poi ho kan in dan hi ka soi thiam lo ani ma o me tuna heti khopa an chunga zanga ya an khuwa kan halmam vek du lo chung po a khuwa wang ram ri kham an la ron pel tral du ani chuan ron pel mol ro se ral tam tak lu khai hi ka ti mi ni e keizong aron ti ban tak chara chuan an thu pui khel tur chuan an ril ru chu an herem ve nga la lal sai lo thanga chu ron ding hluain ole tuma hanin hril non ngai kan om to lo boka ti hian ka ngai dan ka han soi teang ti pa chuan ao chu han thian khuka chuta lo hoi chuakin tu main hril non fo kan ngai lo boka kan chin le kan mabak po kan hreveka naktuk thim trin rual hian tlangwal panga in ka khomi te kan khuwa ngei wada sela nu nau te thamun tur tok tlangwal le pawalai chu kan laum hi her se zol le khuang te a tlangwal pani ve chin hrilin in liam ve ngal don nia kan silai man zong kha ke ni khothumin fungli thewin changila fungni kha phul zolin changve thung sela tin kan silai chan tur zong kha naktu ka kholam panin kenghal sela khoven nan lo mangro se ke ni ala bang zong hi chuan kan hliam tur te dam hun nga pa in triau luidung lo han bi chiang tur in tir ta bokila ti hi ke ka thuro lu mani e
ahan ti chara muang chang in among chu ahung rem vele ngal zat boka pasal tha zamana chu lo ding vele ngalin han soibel tur ka nei lo ve kan lau thu kha kapom thlape amai ro chu kan lo nga chungin ol mai lovin thalka tele manro ran man dan kan lo zire ro atha ang hei pasal tha du thana boka ani nuaya engkim kan zir thei tura ngaila aron ti vele a chuta lalman ku ngalo ding chuakin in tharung ti riat takhian keini chuan silai fung kha kan lalawang hei funga ngot kan nei sa a kan tlangwal te pon tun chu in nung pon dol ve nge turaniang kan bunga kumalo ni nen in du chen cham maula min tram chu don hau lawania thupui fun fe chuana hantia lal sai lo thanga lo ding hluain zamana chu en pa in nia tuna chuan phokhat in tromin kan chak poi ral kan do don ania engma in tharun nangai to lowe kan silai fung sem dan chu pom lo chi poni to lo kan sem zo to alo tiki ve hai mai boka tu khat chu zi ka te thian hole pasal tha pani danglian ale zamana nen lalfa pa howale ka puyani lum an lo ai lai chuan ko chuala matang chuan tlangwal som ni chuang ma tur hi silai le feinen milulak chem le phonen anron in zui du an mu chuan pasal tha danglian a chuan ralan ni hau lo mai tu khomi tak ni mo alo ti chara an lo thli reng lai chuan chol khomuan po nei lo chuan lalmual lam chu anron panding nal maya an lo thli reng lai chuan danglian an chu ding hluain o khai kan valu pa dar bila hola ni reng chau chuan ati lai mek chuan e heu khuang te valu pa la tel ve rengin thlan vati muang vele ati hluaya lalpa le midang te po chuan chalakut khum mewin an lo bi na samaya chutia an lo en reng lai chuan an bul chu an ron thleng ti maya an lo nai ta ka chuan lalpa chuan o ho kan be se ngam to reng hlenem cheu thlain vati muang ve o ti pa chuan an han in chi bai kual nok hloma lalfa pa po an bula atal nem to in ni tin nun sanjir ho reng mai an ni boka atlang nel ve to boka alo chi bai ve nok hloma an han in mel hriat tir fel nu chuan lal in lampan chuan lalfa pa chuan a hruai nga la ni dangang chu ni se nun sanjirin rama an liam le du tur hi ania ma sela hemini hi chuan zual koin an lal nu lai zon an khua atangani thum zet kala aboral thu an ron thlena wanga omni khama sun pui an renga tuma dai naya po chuak lovin khua an om kimni alo ni kher boka lalfa pa in an khual tha te an in chunga lu pui zet zom pasal tha zamana churon phul lutin lalman kunga chu ahan mel hriat tir zunga ani po chu lo lom thiam hle nge a chutia tlangwal an in chunga an ron ding thim khu mai chu lalfanu po chuan alo en du hlom hle nge a chin te an in hril fel nu chuan pasal tha zamana ho chuan zolbuk lam panin an in chom chuak ta a zikate ho chuan lo fin ve ngalin an ti bora valu pa dar bila chuan lalpa lam chu enin kan lalpa chuan i thang chua kim dan a hriat khan alom ngang mai a se chala ai sak che atuma naupang hoin sial po chi an le uluk na samai kan ho hun chuan alo mum nal to ngotang anti zom zata zikala chuan lo tui ni zatin rul ngan lian tak mai ronding zok kha mun thuma lo chok manania kan lalpa hi chu thang chua pa ni aphu e ti pa chuan malama chuan atlan phei zawa lalpa la chuan zona tukuma chuan ahan beng zawa zona thinin lo diar bi kheksu lamkal tirchi ani chu sechal pakhan ngot chu tok lowang ran lukim nge ya ai ni ro se anti ti in tlangwal ngal chak deu kal ro se alo ti ngal thuaya lalpa in sum thei to lo chu nui chuak hukin an vai nui le ta chia ma zolbuk bobela chuan khiangra rotla ang hain an in volume sapa tlangwal ho in mukhom chuan rile lu maya chutia an han in lom fel nu chuan valu pa dara bok chu ding chuakin lo thleng ma deuh thei chu kan ni reng na in triawa in om to lo ti kan hriat khan raldana cham ve in sang na tur chak ni thum zet kan lak pui vele a
kong laka kan in fin ani tumlong na po lem lovin tin tuna kan khon hi pawalai rual le sai si khotlang wal som nga lai mai an cham meka in po an tung fel vek to in ania karin ni in la ding po thia vek lo lo a lalin nen lama sak that an rot khamo ti in engkim thukal lam ho lam a riat ang chu a che pakaya han soidap dap nu chuan pasal tha zamana chuan lo pot chatin chu an let fel le vek to mi a lo ti vara valu pa chuan let vek lo ve a lo om sa te le in ron hruai ho te an om mek in lama buan la thlen lo hlau kha van duai van nei an ni na lai te po ania nge a lo ti ve le bawa lalpa chu ron ding hluain o an thian khara chuta kan khota na in pek na hi avaro pui tak em o in ring in la ron rol ve zel mai bok nen kan thain ti muang in chunga hian lom thu soi sen lo kan ba ani ati chara pasal tha zamana chu khu khak pa lo ding in enga po chu ni se kan palamom dan tur kan ngai tu uluk dewanga ye kan khua tlang tur chuan triawa tang chuan khan ni bak aom lowa tuna hei khotual mi in khan zong an veng ping ne hle maya keini kholi ai chuan an ron tam fe mai don ti a riat sa renga kan ral rel atlak fu lo vai chuan chu ti hlau chu kan ni mai ati lai tak chuan tlangwal pakhat hi man mo za thian zolbuk bo bela chuan aron in boliam puat maya an lo en thap lai chuan pasal tha zamana lam en pa chuan pasal tha tukin kan ral ve na tanga kan kho chuanin triaural halo te a mei khu kan hmuwa kan ngai thalo chu lui na ya kalin kan ral lam mei khulo chuan na lam chu kan thlir renga poi tlangwal som don chuan niang tui choin an ron lang tamaya an thala amuang ti a riat reng mai a chak koya chovin lui chu kan kaya thom dim taka chukin mei khulo chuana kan zu mu chu poi pasal thatam em mai hi an lo tlim mur maya kan khomi pui zong a in an tam hial ta ve ang nak zan lamaron kai an tumani enge mo chen an thu kan ngai thlak nu in kan ron leta ka thian te pani ralven bu ka lawmin kei thu thlen turin karon kalwang ani e kan lalpo a local trepang in nena thu thlen turin minti ani atiba naka pasal tha zamana chu han room hakin an ngama nu zam ngai lo wal bu chu ron ton darang miang atiram mak maya zika chuan zona chumel zavin i omi veng thale to don ni o a han ti zau chuan an bo ruak rit lutuk chu aron thak jang hok mai zona en chuan an nui tha loma zona chuan rang zet hian feron lek le hlom te se kawa chok fu chat tong khapa kha eng tia fe kha chok thei reng lo nge mo kani le ati chara pasal tha zamana chuan imit khan ima mi che kha uluk takin en la engtin nge a che don khoi zong in nge akuta vai chu don ti kha hreman turin imit kha ikut a in rang se an feiron hol chu dan le an lek dan i mu man chuan ol samte in lo chok sak theyang i chem lek dan le vai chu dan tur kha i mel ma khan a hreman tur ani lo an hriata a mu tu a an tran tlat chuan i mel ma kha i tan hne na hun awang viu don ani hi ngai tu na le imit kha i ban vain rang takin zui se pasal thalung fing tak pon i ma din chu khiran ti viawang zam na te ril rutlan sia kan nei chuan kan tlom sa ti na ani a tlom sa ami kan be chuan kan hne ngai hek lowang ral le sakol ma a idin donin launa le zam na te hi i hnunga ida dai don nia ingai tu na le imit khan ikut kha nu chon tir ngai hau suang che a lo ti ban chara pasal tha zamana chu an en thap loma ole kan duaya ma aro pui kan rel angai tamau mai sia upa te le lau te lo thlen kan lo ngak mai ning chu ka sapel adang le deuh lek don ani atui hang hop tlak lo chi bok kan pel le don ani himo ti pa chuan a vai bel chu alu hlia luai khop chuan apa khungal tula zika chuan zona hna chuan kan pasal tha thu chu fing na ro e rale sapui vai duai lo tu dol to ti hi a riat hlia renga ni a lo ti ve supa
chutian ti mam lai chuan lal le upa te an pasal tha ho chu an ron in boliam sapa pasal tha zamana thin to chuan keizong faisa bo kaliam mai ka duwe eng kan han ni viewang katilo amai ro chu hei chen ron in sir chuak ta chu an du tok le tlem lo pe ka ni ka du ni alo tiram mak mai le chutia an pasal tharin rol ber thu vuak thak alo rum viu ta ka chuan lal le upa te po chuan han kam thon mai tur an van viu mai lal sai lo thanga chuan o han thian kharin han rel tur chiam kan nei amoni le poi ralin kan huang dai tumin kan ram ria e an rel me ka ke in ho khat ka howanga kan pasal tha pali in ho khat theu howin chan khan in nai te a kan oma tha in ka ria aron tingal var renga pasal tha zamana chu an en thap mai le chuta lalman ku nga chuan ke po ho khat ka ho theyang alo ti ve bawa ani renga man ku nga hi apa atanga chakdai do om le tlangwa lai ral rat kha ani ve hrim renga laldoi chuan ngai hau lo na in pasal tha khau ane ngai lo awangte a pasal tha duwa thu angai du lo wangte au paten anton lung oi thei mai thina wanga tun hun hi thleng ani renga ni afapa hi an khoin nga na ber chu ani maya apa that lai ril ru pu zo zet mai hi anila taka ani po athuam fam kim nen ral do turin aron in pe at mai renga pasal tha zamana churon hoi chuakin triau lui ka ya ti hian tran mun remila lui nar lama zona le a hote lui mong lama zi ka le a hote lui dai dula danglian le a hote kele valu pa dar bilale valu pa sat ko ngaten ral tamna le bidna lama tlan mai thei turin tlangwal kan ho khomang mani ho te theu atul na la ya che thei turin kan rem thungang ral dang tu te nan dan ne viu chuan luinar le mong lama in then phokin hual chuaka kan ron tang thunganga lalten an hun pumin min uapa thamuang le ha damin khuamin siam thina ral rama zong tun trum chu han olte ang ral lam turin loin ring se uwanan malmin so manga damte in khuwa kan ron kai le vat don nia hanti pa chuan kan fungki kha phai chuan kan lalta fungki kha kan ruwa sak mai don nia kholo ven na tur an mamo ani tak le pasal tha du a howin silai hlo chu an lo deng mai niang chu atingal zunga lal sai lo thanga ngai dana pel hle mai han nor lui chi ni hian a hre bok si lo thu han soi vele tuma aka a an lai tak chuan zona chuan nia lalpa kan omalom i howa kan khualwalum kan lakham lowania ral rama chin hriat vanisu alo ti ve khau mai boksi angai na helo tak chuan a hoi mai behliang mun hun vela chuan tlangwal ral ep tur tele an pasal tha tele valu pa te chu kot chua chuan an dingir khup mai le an lal tele upa te chuan ron thla in fuina thu te an soizo chuan triau lampan chuan an in zui chuak tangwa tlangwal le pawalai rual nen raldan lamatanga haron let le tenen za chuang te mewan han in zui koi ngwa mai chu an mani takpon athamon thak an ti in athaliam tu te pon chu za tlangwal le pawalai rual thokta chu thamuan om ti takin kholam pan chuan an let vele ta a zikale pasal tha zamana chuan ma in ruai chokin thim ma atriau kam thlen tum chuan an liam puat mai le zika chuan kong chak loka tai to kung chu mu in han khomuan hlek chu achang nge mai le an bu ngaya bok chuan ri amun po khuar an tuma lui thlen ma deu mual khat vel ala oma chuan an chafun te thatin zanria an bar soka pasal tha zamana chuan thitho danina zir boka khonge insum hau loin vai beli han pakteang ti pa chuan a vai bel ek chu a khong thlakau kawa chuti pa chuan tlangwal ho chumel kualin din le hluai pa chuan khaile ka hui sandan ang khan a hlop loading ila kan pasal tha te kha an ho tur zela karon da ange buk hlui atang khan mani chana kan liam zui ngal mai don nia keinin in hnunga kan lo veng reng bokang seu ral bit na laya pianga keini kan tlan kualang kan silaya puarwalin kan thalfang le kan kut in zom ngal sela
silai so na hun rem chang bo pel lo tur aniang ral kan thian te na an nor lain an sira tangin thal kan thlang tuman ma zona thalo tur in ral pala hlau om thin nga ye ati lai mek chuan an pia deuh lui rala chuan mau puak ri thak chuan an vai chuan atingoi chiang hle mai thom dim taka chengal sang sangin an ral lam zi kana han bi fia deuh chuan poi ho chuan mau ro an lo sa thi alo ni a zona chuan mani chana theu liamila ton lo khan kan om hlawani chuan tlangwal panga hnu chein adang zong in ral ron kaina tur lam kan bi pui don nia ti pa chuan an liam zui ta nga la poi ho chuan ral muang hle mai an ma mi te nen an lo in nuai na sat to awang khan tang thei tham om tura an ruat to lo hrim hrima thamuang in an let vek to tura an ngai mia mai le lu seiril ru huai sen zia an mu mai tlat hi an ti sual lian takani bak chelena hun don tia dang liana han chimbuk ram du mai chuan anaw te chu thu awaril nem si em an hoi chua chuan an malam triau dai du laya ron tlak tum poi pasal tha tam zet mai hi an muta a dang liana chuan thalkap te khan khaile katia kap thei turin lo in ring ru le tu man thal fanga thlona sen lo tur thal kap ten in tum taka in thla rualin thungal ula in ka bang a hnung lama lokal silai keng ten a ma saber kap turin a chak bera dingin a kapang chutiangin a in dota kan din dan zelin kan chan khala hau lo turin kan cheng rang aw ro se thalngul kuai tu te po ka soyang khan chan kan in semang in tha khamar ro se in ka fu tok lo deu kele zalianan kan lo bi thungang ati lai chuan ama salam chuan tuyan ron dai tran der to mai le thalngul kuai tur ho chu thunia min an pasal tha o chuan ngai cha taran mai le thingbul le lungte phen chung chuan an lo bi khiu maya pasal tha zamana le valupa dar bila chuan poi ho chu lo mu ve rangin valupa chuan uzaman mun khata ron kayan vatum mel ve danga te chau chuan an silai so le na hunan nei donem ni o alo ti ve sara pasal tha zamana chuan ole nangin tlangwal za ve hruin danga te thal thla arem de urwal chin nangni thanglama in tanganga keinin chaklama tangin ansir de thal thla nuam tok vela tangin kan vanor thutanga kan huna kan let leang danga te po an lo in ring manin karing atia tlangwal pani chu ko in zona le ji ka hna khan tlan vat ula chengrang aw rol an rian ma nge in lui kha mi sam ni ruain kai ve ro se som ve in khan le avel uluk takin veng thung ro se abak chu kan hunin mindel angin oniang ti pa chuan an chan tur lama tlangwal som panga ve ruai chuan an liam zui ngal zat maya pasal tha dang lian chuan thalngul kuai ro ule atisa sa a oi ho matong chuan lui ron kanin triau phowan ron kai to a pasal tha chu alangoi wang mai si ma se anaw te chuan asoyang khan an chan chu an tin ko wang to a pasal tha dang lian chuan khaile aron ti ta that mai le thal fang som ni zet chuan an pu te tir na thewa thu oi tak chuan an ving ngal fu mai le poi hoin pasal tha dang lian a auri an hriata an hoi phok viu lai chuan an throk le thin nu na te chuan thal fanga ron tlum ta thoi mai le natuar au that ari zo de uchia tuya an tlubor borri are tia chuan pasal tha dang lian a chuan khaile ati fiak le thak mai chengrang chu lui pui dung khok rumin a aw le ta poi ho chuan tlule nual mai thalkap le tura anin siam rem lai chuan chengrang rol ri an thrazui ngal zat mai le an chak deuh le an thlang dewa tanga lo chuak ani danga chuan nui sak pa hian in silai so vat ru le pasal tha zaman ani ngat mai an silai ri are rualin thalfang chuale ngalang o alo ti ngal zata thomare rual chuan ding chuaka thal thla an tum chu an chefu big reng lo tlat mai luilama tang chuan chengrang aw rol alo chuak ve tlat mai le tlangwal pani chuan hlom ngal nok mai midangero an thalan thla mana
pasal tha dang lian a chu au thatin kan phen nei a theu to mang o silai kengten ve pa de wila ti le ama alung lian vak lo phe na lum lu chu arwal nga la poi ho ruang chu tui chuan alen nol hlom mai anung lama lo kal te chuan an silai an lo lek ko ve man hi alo ni a poi ho po chuan thil om zia revatin an tol let le ngal thuaya zona chu silai ri a riat chuan a man mo nge mai an silai lo le silai te a hu an hlau si tuidung chirin lizau tak in chir kai an tumania man mo nen ral hoin an kai tum na lam an ron thlengang ti an hlau bok nen chuan tuya lu te ti lo chuan thosap hungin ra le lam chu an in chir kai thei ta rama silai puak thom chu alo han le duak man to a ha po soi lo chuan ramchin an lo rebel to deuh bok nen chaklam kaya mi te huptum chuan an tlan chho zui nga la thom chu are le tawong vong mai thom dim takin ralom na lam nia an hriat lam pan chuan an chho ve ze la leng len ar khuan hun om vel ani to a thla po aeng tha hle mai van bo ruak athiang in me cherken a in khomu po athui ma mai thom po an thretan tamai renga poi ho chu hliam po an lo om man nual mai an tlung na sat to nen an le don an lani ti a mu chuan ji ka chu a han tho haka chutia an en reng lai chuan zona o ngai mai chuan khaile aron ti fiak thak mai le silai puang ngal thrui in thal fang thlok chiau vorina zui zata chutia an buk mar chaklama tanga thal fang le ngen mulo kal na chu poi ho silai chuan a hoi ngal suwa wa chu vele ji ka chuan a silai a met puang ngal zat mai le anaw te silai po aron puak zui ve nga la thal fang ari ziau ngal fuwa mai le poi ho chuan tal boi hle mai ma se pasal tha ral rat zet ho na nuaya aron thok an ni boka an boi rei bi khau lo mai an pasal tha te chuan chan lam sem vatin an au tura an in siam fel ngal vat mai renga an chan lam lama chengrang aron au zom ve ngal zat mai boka an mei pui chu an thai dar ngal zunga an lang chiang lutuk po azia deuta pasal tha zamana le dang liana chuan thil om dan chu an man fi avat mai an naute pani in ruang chai che an thaka ma se poi ho an in sem dara an jim let vai chuan an chan chuan mai an chan po atluk don lo ti an thesa reng mai le an man mo lo chuan an in chan na sadon ti a riat reng mai si daidula chuan kai ngot chi ni in an threbik bok si lo pasal tha zamana chuan tlangwal som in daidul hilo veng ula danga tlangwal som ni nen ji ka te kai na zukai ta ula kein zona te nu ka han chuyange liam kan nei nuala tlangwal panga in a thei angin lo buai pui ro se lalfapa min ron zui ve ta che ati zom zata an tlan dok chho ngal puat mai le tlangwal khan lo veng tu te chuan kan local ve ngal mai ange an lo ti a pasal tha zamana chuan ole pani in khan hi chu lo khar hrim ro wo ti le afungki le silai le ipte pui chu chip chuanin lui tui chu adai nga la a thenin an hriam chu lek chho sangin zangthal tui hleu chuan ke a in chek kalin lui ral chu kai tum chuan an pan ngal sapa lui lai an thlen lai chuan mau pui mun hal alwang lai ang maya silai puak trek chuan an ril ru ati man mo nge mai zona chuan thal fang kha thei chung chu thla phot tur kan ngen mu re na nga ye fang mir khoi zu far mu fu ang mai la an ni an thanem hle mai triau hi an kana ni vai chuan reng ram thlengin an hne thlavek thei don ani hi alo ti pa supa poi hola an chi ai rei lo hle mai thal fang ron kal na zon chu an pasal tha te chuan an man rang hle mai an in siam rem ve ngal thuaya an silai le thal fang chu zona te om na lam le ji ka te om na lama chuan aron ving ta fia mai le an bulvel thing le lung te chu aron deng khem sok maya ji ka chuan tu ma ding chuak lek suang cheu kanin phen na tang khan mun danga phen tur zong zelin
marlam hreta thingzung thlar lian hoso beldo nang o ta son tran mun kanin song he don nia tile bokwa ka marhuai chu arul ngala perbuk le thang pi kho hi an che chuan kanom na kan thil ti na ni mai dona chelo thayang berin o a han ti fia le fak mai le dim le man mo taksi chuan thinglian pui pui dingir khup lampan chuan anin herliam veze la zona chuan kan thalfang kha kan ren anga ye tu mana thlonin thalfang chualawang o an tamna samai si kanin saizan khuaemo kanin ve hnai don ani po in kan silai hlo le thalfang te kan ren anga ye khung zat sai khu sai tlu ngau po ni ila kan thalfang le silai mu in min dai don lo khrim shima chu wang chuan engkima thal thla thon lo poimo ang han pom chil ngal rual la an ni bok si lo an pasal tha te ni a kan hriat te lama thal thla tu mang o ati sau maya zaliana po avoi khadral nor na mani se a huai na zeile zela ama hi atet laya tanga nau pang lu lu le kol kha ani rim maya andin munin azir lo ema alo len deuh nu hian ain kil to in azuang lim talo deuh mai kha ania zona chuan voi kha thalngul kuileng o aron ti fiak thak rual chuan zi ka telama chuan zi ka o ti hriat zet mai hian khaile ati ri hi an hreve zat boka chumi rual deuh tho chuan zona chuan khaile alo ti fia ve ngal fak mai le chuti rual chuan an thalfang chu a thlok ziu ngal trong mai le an thal tha fu viau ma se an him kim bik tlat lo zona chu au thatin marlama tolang o zi ka te khufini tumte ang kanom khom chun kan tang khau thei dewang atilang lang chu zi ka chuan alo hreve reng mai boka chuti rualin poi ho pon an lo hreve tho mai in poti ran tumi kho bik lo zi ka chuan silai kha sole ngalang o ati rual chuan abula thinga chuan thalfangaron bur sai ngar mai le chuniam ngal vatin avateu ther ve o ti inanui suka zona chuan antol na lama ralan tlan hum ti amuthuaya anaute bula chuan kanti fu hau lo mai let chole hretila khilai thing huna khian kan lut le mai don nia kan ma min tla khal tlat mai a hanti ba naka chutia an lo tal buai lai tak chuan pasal tha zamana o nge mai chuan naute u lo zam hlek su keima ral lu khaya kalo kale khonge lu sei phingchil tum chu an ram nge ya hian an lu khayang o aron ti lau mai le zona po tho huain alom hle mai tha eng thaboka me cher ngai lovin khomu po afia rin ai tak chuan se tanu ama zona bula chuan pasal tha zamana le lalfa pa darate valu pa dar bilale sat kong ate anron lang ngal zat mai le tlangwal pathum lai mai an lo tlu le hliam neu an lo om man ti pasal tha zamana na mu chuan ain thiam lo mai ba ka poyati in athin rim lutuk chu ameng rum al mai le lalfa pa chu ron tong chuakin pasal tha helai ram hi kan ram chua ve phone le aram leilung kan chian em ania kan sak loka khian lungmun tirek ruk zau ve deuh maya in zar phara chumi lungmun han thleng tur chuan phul rai mun samdur mai le thingle perte tangial po an trolo na mun fai tan tlang anga ya chulai an ron tlan lai lo sai thluk chu arem viawa keile ka tlangwal te hian enge moza khu chu kan lo hruai pen a tha in ka hria an mani zo khu an in zar phara min hual masa ani chuan kan tan chuan che chu har khopang le aron ti chuan pasal tha zamana chuan kong thaber chuan I si chumo alo ti supa ma se ati lai mek chuan lalfa pa chuan kan ngai tuam lowang silai fungla kan in kimin kan choya kan nuero oron thlop kan ngai nge yang ati rual chuan atlangwal te chu hui zavin tlan chhota ula in hnunglama karon tlanang an mani ho khumin turin karon thongang kalro ule in thalngul kuain min lo veng don nia kan hnunglama tangkhan le chhoro u tlangwal pathum vel nen kan han kap hlekanga an ni chu ron tlan tlang velovin helama hian an kualet le mai don nia alo ti ngal vara zaliana chuan ole ka thian te pahninan hian kan ron puyang che
alo ti ve ngal zata pasal tha zamana chuan ole zalian te an ron le rualin valupa sat kong ale atlang valten in nu an ron bi zom ve ngal don nia alo ti a lalfa pa chuan zalian an hne na chuan ngo tangin ron tlan tlang ve lo ula ngo china mar thlang lam zonga fing khat in tlan chuan hemi kong tum hi kan chaka khian aron chuakang alo ti ngal sok soka chun zom le zel tur